John RL Hnamte thil tawn. Construction company pakhata thawk ka ni a, kan hnathawh tur survey neiin leh department hrang hrang officer ho dawr kualin kan zin kual deuh reng thin. Kan pu hnung kan zui thin a, Mizoram khaw hrang hrang pawh ka tlawh hnem ve tawh khawp mai. Tum khat chu Mizoram hmar lamah office sak tur kan nei a, a hmun hma vel en fel turin tukthuan ei khamah Aizawl atangin kan chhuak a, a remchan em avangin hmun danga kan hnathawh te kan en kual pah nghal bawk a ni. Khawthim dawn ruaiah kan thleng a, fur lai a ni bawk nen ruah a sur duh khawp mai. Kan thlen lai pawh hian a sur deuh cherh cherh reng a. Electric current a la thim zui a hrehawm lek lek. He IB ah hian kan thleng fo tawh a, an chawkidar te nen pawh kan innel viau tawh a. Kan thlen tur thu kan hrilh lawk a, mutbu leh buatsaih ngai thil dang an lo buatsaih lawk vek a. Kan thlen tlai deuh thin avangin min lo dawnsawn hman chiah loh pawhin keimahniin kan lut ve mai thin. He khua hi thingtlang khuaah chuan a lian pawl tak a ni ve reng reng a, a khawthleng chu rem teh chiam lo mah se khaw hrehawm tak chu a ni hran lo. Forest Department office sa tur kan ni a, he khua a an Range Officer pawhin min lo dawngsawng tha hle. Kan pu nen pawh an inpawh viauin ka hria. Kan pu hi zan mut dawn a lem ve sek chi a ni a, kei erawh chu ka in ngai lo hrim hrim. Ka thawh tan tirh rei vak lo chhung chu driver hran kan nei thin a, mahse rei lo te hnuah a bang a, ka pu hian midang a chhawr leh tawh lo. Kan zin chhuah apiang hian keiman motor ka khalh mai thin a, mahse bonus min pe thin thung a hah man erawh a awm deuh. Kan riahna tur Forest IB hi a awmna a fal ang reng a, a bul velah chuan silver rock thing leh far kung te a awm teuh va. Nipui lai chuan a dai nuam khawp mai. Fur lai leh thlasik lai chuan a vawt deuh hlek a, a hrehawm lek lek thin. A building pawh a hlui ve deuh hlek tawh a. Pindan pathum a awm a, a hrang ve ve in ka pu nen chuan kan riak thin a ni. Hemi zan pawh hian ka pu chuan a riah thinna room chu a pan leh nghal a. Bungrua kan nei vak ngai lo. Kan inthlakna leh towel vel kan dahna rek sek chauh a ni deuh mai a. Tihfel tur dang a awm lo avangin kei pawh ka room turah ka lut ve nghal. Ka inbual fai zawh chuan zanriah ei turin chawkidar te in lam kan pan zui leh nghal a ni. Kan innel tawh em avangin chaw ei kham hnu pawh chuan kan titi luam a. An fapa tlangval tan tir chuan tun Sunday tlai khan Ivy bulah hian kan thiante nen kan titi mai mai a. Quarters hnai ber piahah sawn mi pakhat thawmhnaw dum vek hain a ding reng a. Mihring pangai a nih chuan a lian khawp ang. Kan khawpa ah khatiang a lian tur kha an awm pawh ka hre lo. Fiamthu thawh nan te kan hmang zui a, a kha tawkin ka melh leh thin. Rei taka din hnuin ram lam panin a kal liam ta daih a. Mak kan ti rap mawle, a ti luam a. Keini lah chuan engteh vakah kan ngai lem hlei lo va. Zan dar riat pelh hnuah mu turin Ivy lam chu kan pan a. Ka pu chu kawngka ka hawn hnuah a lut zui nghal. Kei chu pawnah chuan ka hawi kual vel a, current a awm tawh avangin varanda light chuan pawn lam chu a chhun eng riai ruai a. Kan piah deuh fe a silver oak thing bulah chuan mi pakhat hi a ding a, a lianin a sang hle in ka hmu. Ka rilruah chawkidar te fapa sawi kha a lo lang hmasa ber. A pianzia leh a lu lan danah chuan mipa ni ngeiin ka hria a. Enge a tih zel hriat ka duh avangin ka thlir reng a, a din ngaiin a ding reng a, a che sawn eih lo. Mihring ni lovin thing emaw, thil dang ka hmu sual emaw ka ti hman hial a. Va kal chila en chian ka tum a, varanda pawh ka la pel hman lovang tihah a che sawn a, min hlat zawngin a tawlh phei hrut a. Kei pawh chuan ding meuhvin ka en leh reng tawh. A thim deuh rui avangin a hmel chu chiang takin ka hmu thei lo. Rei tak min en vung vung hnu chuan hnim karah ram lam panin a kal liam ta daih a. Ka rilru a nuam lovin mak ka ti ang reng viau mai. Mu turin inchhung lamah chuan ka lut zui nghal a. Ka pu chu sitting room ah chuan thu in a lo in karh karh. Rei pawh awm lovin ka room ah ka lut zui nghal. Chhun lamah khaw hrang hrang kan kal kual nual a, kawng a tha vak lo nen ka chau hle a, ka lu a na deuh bur bawk nen na chhawkna ka ei a ka mu nghal, rei lo te ah ka muhil ta mai a ni. Chutia ka muhil lai chu vawt ka ti em avangin ka harh a, Ka rizai sin chu ka piah a chair ah chuan a lo awm fel thlap mai a, a inthlep fel thlap lehnghal mak ka ti hle mai. A tirah chuan ka pu a rawn kal ang a, min fiam a nih ka ring deuh a. Mahse vawi tam tak kan riak dun tawh a, hetianga fiamthu duh leh mi fiam thin a ni lo tih chiang takin ka hre si. Mi an lo lut a niang ti dawn ila kawngka kha keimah kalh ngei a ni si a. Ka rizai chu ka la leh vat a, ka sin tha a, ka mut that leh hnu lawk chuan ka pu chuan a room atangin ring em em hian min rawn ko vak. Ei vak pahin ka pu room lam chu ka pan nghal. Ka va luh chuan hei dar 20 a pel tawh a, pawnah i va awm rei em em ve, i tawng ring bawk si a min ti muhil thei lo alawm a ti a. Keite chu ka room ah ka mu reng alawm, midang an ni lo maw? Tlangval leng rei deuh an awm aniang ka ti ve thung a. Ka pu chuan, Ni lo, midang aw a ni lo, nangmah aw ngei a ni a tih chuan a rui deuh anga a hriat pawlh a nih dawn hi ka ti rilru a. Ka va en ange tiin pawnah chuan ka chhuak nghal. Ka va en kual thuak thuak a, engmah hmuh ka nei lo. Ka pu pawh a rawn tho ve a, rawn chhuah a tum leh ka lut tur chu kawngka ah kan intawk a, Tumah i hmun ange a tih chuan aw hmu lo, an kalsawn tawh aniang ka ti a, ka ngaih a tha chiah lo nain ka pu bulah chuan ka sawi lang duh lem lo. Mahni room ve ve ah kan lut a, ka khumah pawh ka la mu fel hman lo, ka mutna bul tukverh pawn lamah chuan aw thian kharh kharh thawm ka hria a. Thawm dim takin ka ding leh nghal. Parda chu ka keu dek dek a, ka melh kual vel a. Mahse mihring hmuh tur an awm chuang lo. Ka hlau lutuk lo nain ka awm erawh a nuam chiah lo va. Ngawi rengin khumah chuan ka thu a, thawm chu a rawn awm leh ringin ka beng ka chhi deuh reng. Minute thum bawr vel a liam ta tihah chuan tukverh atangin a hla lo tih hriat takah ring leh fiah em em hian a meng reng a nia. Khumah a thu ti ri ka hria a, tu emaw in hlau taka min siam tumin min tih thaih nia ka ngai hmiah tawh. Rang takin parda chu ka hlim thuai a, tumah ka hmu chuang lo va, an thawm pawh hriat tur a awm zui chuang lo. Mipa ngai tan thui tak thlenna hman a awm lo va, mak pawh ka ti viau mai. Kawngka pui lam ka pan leh vat a, hmanhmawh taka hawngin varanda ah chuan ka hawi kual chiam a. Tumah ka hmuh loh avangin building chu kal hualin ka en kual leh thlap a, mihring hmuh tur reng reng an awm lo. Ka mutna tukverh bula tawng ri ka hriat kha mihring ni sela chuan ka hmu hman ngei tur a ni. Ka hmu hman lo a nih pawhin an tlan chhe thawm emaw tal ka hre tur a ni a. Mahse chutiang thawm hriat tur a awm miah si lo chu thil mak tak a tling hial. IB chu ka kal hual a, varanda atanga ka hawi kual chuan a hma a mipa lian deuh ka hmuhna ah bawk chuan ka hmu leh a. Ram lam hawiin a ding a, tunge a nih hriat chian ka chak em avangin ka hlauhna te leh ka ngaihthat lohna te chu ka ngai pawimawh lo lui a, a awmna lam pan chuan ka tlan ta vak mai. Tlan pah chuan amah en reng thei a ni lova, ka va en leh chuan a lo awm lo leh daih tawh. Khawi lamah nge a kal ka hmu hman lo va, tunge a nih phei chu ka hre hman lo hrim hrim. A awmna lai chu ka va thleng ta tho va, zan a rei tawh bawk nen khua a hnawng bawk si a, a vawt phian mai. Rei pawh awm lovin ka let leh thuai a, ka va thlen chuan ka pu chu sitting room ah a lo vei a lo vei a. Ka luh rual deuh thaw chuan vin deuh tak hian khawiah ngei kal a lo ti hlar. Ka thil hmuh leh thawm ka hriat te chu sawi loh theih a ni ta lo va. Ani pawh chuan a room pawn lamah thawm a hriat reng thu a sawi ve bawk a. A vawt ka tih deuh avangin kawr lum hak tumin ka room ah chuan ka va lut a. Ka rizai sin ho chu chair ah a lo inthlep fel leh vek tawh. Ka khumah dah deuh nuaiin ka kalsan kha a ni a, a mak thin hle mai. Ka room atanga chhuak leh pah chuan ka pu hnenah, Ka room ah i lut em ni? tiin ka zawt a. Lut nang, enga ti nge? a ti ve nghal vat. Ka rizai awm dan chu ka sawi a, ka pu pawh chuan mak a ti ve hle mai. A hma pawh khan kan riak fo a, hetiang hi kan tawng ngai si lo va, mihring an nih ka la ring tho mai. Chang chin ang hmiang a ti a, peih lo viau mah ila puten an tih miau chuan hnial chi ni hek lo le. Pawnah sawn ka va chang ang a, nang kawngka pui bulah hian lo awm la, uluk takin thawm lo ngaithla ang che ka ti a. Pawn lamah chuan ka chhuak ta. Aibikawm char lam thim chinah chuan ka thu ta a. Thing hnah atanga ruah tui far fep fep ri te, nithli far fema tui far kauh kauh ri te leh khau chher hram ri cher cher te bak chu thawm hriat tur pawh a awm lo. Khawvawt hnuaiah minute 15 vel lai chu ka thu a, mahni ka inhrem a ni ringawt mai. Chan chhuah chu sawi loh an thawm tak ngial pawh a reh vang vang a, a beidawn thlak hle a ni. Inchhunga luh leh tum chuan ka ding a, muang changin inpawm khawr hlan chung chuan ka kal a. Ka thlang deuh maiah chuan hmun zawl nuam ang reng tak a awm. Chumi zawl tawpah chuan khiang kung buk tha zet hi a awm bawk a. Chu khiang kung lerah chuan mihring ka hmu zuai. A lerah chuan a ding a, a ban a phar ni maiin ka hmu a. Ka mit vai chu niin ka hre lo. Ka en chiang a, chiang leh zual a hmuh ka tum chuan a lo awm leh tawh si lo. Mak ka ti ngei mai. Inchhungah chuan ka lut a, ka pu chuan, I va rawn chhuak hma ve, i hlau elaw? tiin a lo nui vur vur. A vawt emai, chan chhuah tur pawh a awm lo. A reh tlawk tlawk bawk sia, ka chang peih tawh lo, ka ti a. Kan mu chiah ang a, i rizai a thleh sak leh ngei ngei ang che, tiin a nui vur vur mai. Sana ka en a, dar khat a lo pel der tawh. Thawm kan hriat zui lo avangin mu turin kan room ve ve kan pan leh ta a ni. Kan han mu leh chu buaina kan nei ta lo va, zan lam kan mu tha lo nen ka harh meuh chuan dar riat a lo ri tep tawh. Ka thawh chuan ka pu chu pawnah a lo tei a lo tei tawh a. Ka hmai te phihin pawnah chuan rei vak lo nilum aiin ka ding ve a, chaw ei turin chawkidar te in bawk chu kan pan leh nghal. Ka pu chuan, LS, chaw ei kham hian Ranch Officer a hman dawn a, measurement zawng zawng kan lak nghal vek a ngai ang, note bu vel lo inring vek la aw, a ti a. Hmun dang aiin a hmun a rem a, a harsa dawn lo riauvin ka hria, kan zo vat ang, ka ti a. Tuk thuan chu tlai leh puar takin kan ei a, Ivy chawkidar nupui hi chawhmeh siam a thiam khawp mai. Chaw pawh ka ei tui viau zel. Rei vak lo kan thut hahdam hnu chuan kan hmanraw mamawh tur ang chu ka ti fel vek a. Ka pu chuan Ranch Officer te inah chuan min lo nghak a, tihfel ngai zawng zawng kan tihfel chuan dar 12 a lo ri der tawh. Ka pu leh Ranch Officer chu eng eng emaw sawiin office ah an inkawm leh a. Kei chuan kan thlenna ah ka lo nghak thung. Kan chhuah tawh mai dawn avangin chawkidar te chu kan riahna hnu vel tifai turin an lo kal a. Chu chu remchangah lahin zan lama kan thil tawn te chu ka sawi chhuak a. Midang tawng ve an awm leh awm loh te ka zawt bawk a. Chawkidar chuan hetiang hian a sawi. Kan vengah hian tlangval pakhat zungawl vei a awm a, a nun a buaiin vawi tam tak ngei a tum tawh thin a. Mahse, reilo te a a in leh mai thin. Kumin kum tir atang khan nghei tumin a bei leh a, a buai pawh a buai nasa hle. A chhungte pawhin nasa takin an tanpui a, eng emaw chang chuan mi a ang maia khawsak chang te pawh a nei a ni. Chutianga a zu nghei buai vang chu nge ni? Helai kan ai bi thlang lawkah hian a inawk hlum a, a inkhaina thing tak phei chu kan kit tawh nghe nghe. Chuta tang chuan thimhlimah te hian mi pakhat helai vela tei tei hi an hmu fo a, kei phei chuan ka hmuh ngai lo avangin engte ualah ka ngai lo. Mahse, tlem lai deuh khan department thil pawimawh a lo kal, district lam mi mi pahnih an rawn riak a, Anni pawhin thawm mak tak tak an hre nasa niin an sawi. A driver zawk phei kha chu zanah a hmaiah te a chul sak a ni awm a, a kut lah chu a thap em em mai, a ti. A tawngtuten in sawi miau chuan awi loh theih pawh a ni chuang lo va. Mahse, a enkawltu kan nih vang nge, zan lamah te pawh keimahin ka kal fo va, engmah ka la tawng ve lo. A hma te chuan in rawn riah pawh khan thawm in hriat thu in sawi ngai si lo va, in awk hlum thla chu a che ve deuh aniang, a reh ve leh mai chu ka ring. Kei phei chuan ka hlau hran lo va, mahse kan nu hi chuan a hlau deuh. Hmeichhe tan chuan han hlauh viau pawh a awm ve tho mai. A building te pawh hi a rei ve tawh reng reng a. Enkawl pawh a hrehawm tan. A ban thenkhat lai phei hi chu tlumpi ten an lo ei ve bawk nen a kaw heu huau mai a. Oil chhia ka leih hnu chuan tlemin a zia awm a, sak that a hun khawp mai a tih zawh chuan E taka, hmanni deuh lawk pawh khan kan DFO te an rawn riak a. A driver khan eng emaw chu kan nu bulah hian a sawi teuh mai. A hlauh pawh a hlau hle a nih hmel a ti a. An nu hmun phiat zo chu pawnah a rawn chhuak ve chiah. Eng dang mah sawi lovin ka lo zawt nghal vat. Ka pi, engtin maw DFO driver thil tawn dan chu ka tih chuan, Aa, thil tawn han tih lem ah. Amah kha zu in nasa ve deuh chi hi a ni a, kei phei chuan a ruih vangah ka ngai deuh. Amah kha chuan a hlau khawp mai. Tuna i mutna room ah hian a mu a, a sawi dan chuan a zan mu kha a rizai pawt sawntu an awm avangin a harh a. A rizai sin lai chu khum bula chair ah sawn a lo inthlep fel vek a. A tirah chuan hlauhna chang pawh a hre lo. Rizai chu la lehin a mu leh nghal mai a, a rui deuh bawk nen a muhil zui leh nghal mai a niang. A muhil lai chu chhemtu an awm avangin a harh leh a. A hmai zawnah chuan thli in a chhem ang hian a thaw heuh heuh a, sathi uih rim a nam huk huk a. Chuan saw in mutna khum zawn maiah sawn ventilation a awm saw, saw lama hawi sawn mi pakhat dum deuh mai hian a lo melh kuau a. A hlau lutuk kha zanlaiah sitting room ah a insawn ringawt niin a sawi. Tunlai chu a riak apiang deuh thaw hian thawm an hre fo mai. A hmain hetiang hi a ni ngai lo. In awk hlum vang chiah kha a niang a ti a. Kei chuan, In pa hi a tawngtai tha lo va niang. Tui thianghlim te nen han hlan thianghlim sela a reh mai ang ka ti fiam thu a. An ni pawh an nui a za hle. An pa chuan, Ti hian lo tih thaih deuh zel sela, tumah lo thleng duh lo sela kan hahdam a ni mai alawm a ti fiam thu ve bawk a. Kan nui dar dar mai. Zan lama thawm an rawn neih lai te leh min tihbuai lai te kha chuan tunge min tibuaitu chu rin ngaihna ka hre lo va. Hetia a chanchin an han sawi chian takah chuan ka hlau leh hnuhnawh khawp mai. Riah kan ngai tawh lo chu ka lawm hle a, hma takah kan kal leh a ngai ang tih pawh ka hlau hle a ni. Kan tih tur te kan tih fel zawh chuan Aizawl lam panin kan haw zui nghal.